Tui kan nei leh tawh lo tih fo hi i ning ve thin em? Tui dah khawlna tha kan mamawh a ni tiraw? Tuizem tha leh tlo em em. Daifim tuizem hi lo bel chiang ve la, virgin raw material hmang ngata siam a nih vang hian a tha bik em em a. A hmang tawh ten rei tak an hman hnua a that bik zia min rawn hrilh thin hi kan lawmna tikim tu ni. Zo tui thiang tak mai dahkhawmna turin daifim tuizem ngei hi lo hmang ve la. Liter zanga atanga liter sang thum thlengin duhthlan tur kan kawl e. Liter sang khat zanga leh sang thum bik hi hmun heh lo tura a tung sang chia siam a ni a, hmun awl nei zau lo tan a tha bik em em a ni. Tin, liter sang khat chin min dawr te a thlawnin kan deliver thei a, Zokhaw lama mite pawh an chhuahna counter thlengin kan dahsak thei bawk. Hei mai bakah hian septic tank leh tarpaulin kan kawl bawk a. Tarpaulin tui puan a hman chi pawh kan kawl tel bawk e. Daifim Enterprise, Ramhlun South, Contact, 98623 77450 96125 88763 8337 395 382. Pasal tha thang hreh a, thang hnununga kan lo chuang kai ta a, Bung sawmthumnaah hian han ti tawp thut mai ila, inphun ve nasa viau tho chuan ka ring a. Eng pawh ni se, la tawp rih mai lo deuh ang aw, chhiar zel ang. Pasal tha zam vela te inbeihna a tawp a, khua lut val rual ten hnehna lawm a, awn chhuah dur dur lai leh tlem a, an thawm ring zual A han reh deuh hnu chuan thang hnuhnunga ngei mai chu a ral chem nen tual zau laiah chuan rawn pen chhuak nalh nalhin pasal tha zam vela thah tak a ruang chu a han rap chat mai a, khai le a duh apiang tan hmachhawn ve theih ka ni e, Thangkanga tupa thang hnuhnunga ka ni ngai e. Tiin an melh kual ta den den mai a, mipa taka inbeihna mual a ni ang tia aw a han chhuah leh ngial pawhin a melh hnun apiang maiin an mit an la sawn rang a, a mit a melh ngam lo phei chu a tam zawk an ni tlat. Chotu reng reng an awm lo, a reh hian a reh ngawih ngawih mai a. Nula leh nu la va lai deuh te lah chuan an hmelmana an hmelma pa mah ni se an lo melh khawi van rial ve ngawih ngawih mai bawk a. Chu tlangval pian thiam zet mai leh hmel tuak fu mai si chu hmuhnawm an tiin an lo ngaizawng ru nghal ve ngawih ngawih tho mai. Tu mah Thanghreh hmachhawn ngam an awm tak lo ah zawng ruang chu seng hawi tura aw amah chuan han chhuah zui nghal loh loh in chu pasaltha ruang pawh chu an la bo zui ta thuai a. Lungbiala chu zan erawh chu an riah ngei ngei ngai thung dawn a ni. Lal inah pasaltha te An kai a, chung zingah chuan Thanghreh te ho pawh an tel lo thei lo va. Lungbial lal ngur khuma chuan tha takin biain that chhuah viau mah se lang an karah awm a awm lo thei lo va, nuam zawng a nuam famkim chiah lo va ni. Zawlbuk chu an luah hmiah mai a, rei pawh lal inah chuan thu bik lovin Zawlbuk lam panin Pasal tha zam vel a hovin an liam zui ta hal hal a, fimkhur thu hla erawh ral veng chu an indah ta tho tho a ni. An muttui vang lai tak maia beih tawh thut theih dinhmun a ding an la ni ve tlat a, Lungbial lal rohlu zawng zawng chu an rut fai vek duh hauh lo va. Pangngai tak anga lang siin amaherawh chu an karah awm chu a awm lian lo thei lo va. A tuk zing khua a rawn var a, engmah buaina leh harsatna awm lova han tho chhuak phak phakin tukthuan te an bar fel leh zet a ngai tlat a ni. Thu deh kilh felfai tak mai an nei a, Lalin pasal tha zam vela kutah thu tawp a dah miau mai a, chumi avang chuan remna thu pawh an thlung fel thei ta zawk a ni. Tunah zawng a khua leh khua anga Hmelma an neih langsar tak mai te chu an hneh kimin chung khua te lakah chuan an chungnung ta larh mai chu a ni a. Thang hnuhnung hming than bul a intan ta tlat mai. Han than chiam mai chu hreh teh mah se, Thanghreh hming chuan khual a kai zau ngei dawn niin a lang a, chumi rual chiah chuan a kiang a awm a thian. Tha em em Kawia te Ruala Sawia leh Dengria te pawh an hming than a chawl dawn ta lo tawp mai. Thanghnuhnunga te thian ho tih chu mitin te sawi dan a ni chho tan tan ta tlat mai a, khual a kai zau poh leh hmelma an ngah tam tulh tulhna khawvelah an cheng miau va. Buaina hi pasal tha te hian tlansan duh viau thin mah se lang buaina zawk hian a rawn um zui zel ta maw tih mai tur hi ni ve fo thin a ni. Tukthuan te an han bar zet a, Lal chhungkua nen pasal tha ho phei chuan Lal inchhungah an kil nghe nghe a, a biak zawng an inbe tam lo tlang ang reng khawp mai a. Pasal tha zam vela te, Lal leh khawnbawl ten Vaibel paka thut hmun an ram kual mek lai chuan Thanghreh erawh amah han kal fal deuh nalhin leikapui lamah enge a ngaihtuah tih pawh hriat loh hian ral hla tak mai thlirin ngaw dur khup mai leh cham dur mai te chu a han thlek vang vang a, chutia mahni ngaihtuahna kawma duam taka Vaibel a pak talh talh lai chuan Lal fanu ah pawh a zahzum hmel ber mai. Tu mitah mah phei chuan a en ngam hauh lo an tih ruk an tih ruk. Nulat hre tan tir te mai. Amaherawh chu an unauah kher kher chuan a hmel tha ber lawi si chu ngur mawi ngei mai chuan Thanghrea amah maia ding vang leh vaibel pak talh talh chu Zawimuang leh kimkiru ang reng tak si hian a hnaih ta zal zal mai a, a kiangah chuan hlauh hmel leh inthlahrun hmel tak mai a va dingin, Pasal tha ka be lawk thei che ngem le? a rawn ti ta tlat mai a, Thanghria pawn rang tak maia Ngurmawi chu han melh zawkin a beisei loh ber a ni nge maw ni dawn ni, a han meng zau deuh kawk a. Rang tak mai a han insiam rem leh nghalin, Enge ni ta, Lal fanu, puih theihna che ka nei em aw? a han ti dam dup a. Ngurmawi chuan bah deuh nak leh zam tih hriat tak hian, A, ih, englo a nia, ka pa rohlu inlak zing ami darbu kha ka pu ta ti ila, hun rei tak a ta tawh, kan thlahtute atanga kan inhlan chhawn zel mai rohlu ah pawh kan ngaihhlut em em mai a ni a. Ka pa pawh khan a ui hle nang a, kan vangkhua a himna tur a nih phawt chuan ui thei ka ni lo a ni, remchangah Lal Saingura hnenah tlanchhuah ka la dil leh mai ange, a ti ngam tawk a nih kha maw? Chu chu a helh hle in darbu khan a delh rit em em mai a, nizan zan lai te pawh khan a la hui pap pap asin. Amah thlahtute hnenah ngaihdam a dil mawlh mawlh thawm ka han hriat khan a fanu engmah ni lo hi min turna ta em em si a, tihian ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin i khawngaihna ka rawn dil tawp mai a ni. A theih hram chuan kha darbu kha min lo humsak hram hram la, kan rawn tlan leh theih nan pawh in lal min biaksak turin ka ngen ngawih ngawih che a ni. Khawkhat pasal tha i ni a, in lal chuan i ngenna chu a tih puitlin sak ngei ngei che ka ring bawk a ni, tiin a han melh zak zak a. Thanghrea chuan Ngurmawi chu a han nuih suk a, Lal fanu khatin hlau mit meng kha ka lakah chhuah reng mah ta che maw? Hmeichhia tina tur khawpa nun rawng ka ni hauh lo a nia, ka ni ka tina dawn reng reng lo che. Hlauh hmel deuh kha chuan min en tawh bik lo teh. Hei erawh hria lang, khawkhat pasal tha tia chhiar ve ah pawh pasal tha lak tlak loh ber te zinga mi leh rawn tlak loh ber te zinga mi ka ni ngei lah tak a. I mi ngenna chu tihhlawhtlin sak che ka duh em em laiin. Tih theih erawh ka nei tlem hle dawn a ni. Hei erawh ka theih tawp ka chhuah ang a, i thu min chah chu tih hlawhtlin ngei tumin kan lal chu ka lo be ngei ang e. Lo fimkhur reng la, lo dam tha zel la, lo hmel tha zual deuh deuh ang che aw, tiin a han nui var var a. Lal fanu Ngurmawi pawh zakin a sen tan tan mai. Dengrian a rawn au ring tawh em em mai bawk si nen. Rang tak mai hian pawn lam pan turin chet a la zui ta thuai a. Pen linga han pen zawkin Ngurmawi lam hawi chuan a han inher leh te te a. Ka theih tawp ka chhuah ang, chu chu ka tiam a che. Damin kan la inhmu ve leh mahna le, a han ti thum dut mai a. A thiante pawl zui turin Lal in chu a chhuahsan zui ta thuai a. Laltual a han thleng erawh rinhlelhna tinreng a khat mitmeng a lo thlirtu Kawi leh Ruala te chu a han en duh map lo mai a, ngawi renga a han kal pel kher kher erawh a hnung chu a sa thip nghal thak thak reng a ni. Tenawm pa, enge awm, enge sawi, enge sawi tur awm, enge thil thleng awm, sawi rawh, sawi rawh. Lal fanu nen khan in inkar a, enge lo awm hman hmawh bik ni? Hawn dawn a ruai a, in han inbiak fal ve khang lang chu le. Nangpui hi i phawi rang dawn riau mai a, tiin an han hnaih a, an beng zawng a za chiang a ni. A va mak mai mai e aw, tul hlei lovah kut min han thlak leh tak ngawt ni. Na ka hre ve, mi mawl lutuk thian neih hi hahthlak a nih hi. In rilru kha ka hria, In ngaihtuahna ka hria. In rilru leh ngaihtuahna ina a hawi lam kha engmah Lal fanu nen kan inkarah khan thil awm a awm lo. Thil min dil a nei mai a ni e. Pasal tha sa biak ngei ngei ka ngai a nia, tiin pasal tha zam vela chu a pansan ta vut a. Khanglang a, ka ze pe e ke ba len tih ve khanglan le, min hawisan khum ve khanglang emaw ni le? tia kawi leh rual a phun nang nangin pasal tha zam vela lam pantu Thanghrea chu va bawh nawk mai an tum a ni. An pan hnai hriau hriau a, amaherawh chu pasal tha zam vela leh Thanghrea ding kal dun chu An lo thu tak lutuk tlat mai. Chutiang a nih avang chuan han bawh buai nghal rum rum chu an insum leh ta rih a. Kawt chhuah an han thleng chu pasal tha zam vel an ring leuh loh hian, E khai, hei lam thui tham tak mai kal tur kan ni a, kan kal liam tak tak hmain thil pawimawh tak mai tih tur kan neiin ka hria, i ding muang lawk teh ang Tiin aw chhuah ta hlauh loh mai a. Pasal tha zam vel a kiang a ding thang hre erawh a kun deuh chulh a, inthiam lohna neih rualin a zak ru ve deuh bawk a ni. Pasal tha zam vela chu khual lut val ten an melh rawn thup mai a. Chutah pasal tha zam vela chuan, Hei kan pasal tha hi Lal fanu pang ber khan Thil ngen a lo nei miau mai a, amah tak phei hi chu a ngen pawh a ni hauh lo, a han ti chu an han nui nghal hluah hluah phawt a. Chutah Pasaltha zam vela chuan thutak zawk hian, Hei, rohlu kan lak zing ami Darbu hi Lal Ngurkhuma te inthlah chhawng zel ina an lo chhawm chhoh zel thil rohlu pawimawh em em mai a lo ni a, tiin Lal fanu Ngurmawiin Thanghrea hnena a ngen dan chungchang a han sawi chho dap dap chu tlangval ho ten ngawi thuap hian an ngaithla thap mai a, an ngaithla thup mai a, chutih lai tak chuan E khai, kan pasal tha chuan hlawh chhuah tur a nei ni ngat ang ka ti, tiin kawi a rawn au hman hmawh bawk nen an han nui rih leh te te a. Chutah pasal tha zam vela chuan a aw han thian leihin, He darbu hi ka lak bik, ka ta bik a ni hauh lo va, kan zavai a thawh rah vek a ni. Pasal tha ka nih avanga keima thu tih tluk hi ka duh dan a ni lo bawk. Kan pasal tha ngei mai pawh hian Rem i tih chuan leh kan thianten rem an tih chuan tiin min rawn nghe nghe a ni. Enge kan ngaihdan ni tlang hrim hrim? Mi rohlu inthlah chhawn thil em em han hawn luih chu keima mimal tak hi chuan a tim ta riau mai a ni. Pasal tha Thangthreia ngaihdan pawh chu chu ni tlat mai si a, a han ti chu tlangval hoten Pasal tha in thu thu ni e, in thutlukna kha eng pawh ni selang kan pawm hmin hmak a nia, a zavai a hlan kir leh tur pawh ni selang kan pawm em em zawk a ni tiin awn rawn chhuah ta sap sap mai a. Pasal tha zam vela te ho chuan rawn hauh lovin chung rohlu chu dah kir leh pawp pawh ni se, khual lut tlangval ho chu an phun nawi hauh lovanga an sawisel dawn reng reng lo. Amaherawh chu pasal tha zam vela khawsa zia chuan a hneh em em mai a, an pasal tha an zah leh ngaihsan a zual sawt sawt lo thei lo a ni. An ngawih deuh thup hnu chuan Hmukima pek chuan kan vangkhua Lal fanu chu a la rawn lawi lut vuah lovang tih tunge sawi thei? Sawi thei a ni ta miah lo mai a, a rawn ti ta chu chei chei leh tiin an thawm an nat nasa ta mai a le, an haw haw lo chauh mai a, Kan hawn nghal law law mai dawn em ni? Lam a thui tham nen palai a kal kha buaithlak mai mai lo maw? Tu mai nan hawlh buai hma a hawn nghal phat kha tha ka ti riau mai ti a rawn au lawng lawng tawk lah bo lo. Amah thang hnuhnunga ber pawh a lai ve deuh reuh a ni. A nui tut tut mai a, In va han hahthlak hlawm tak em aw? a han ti vung vung a. Lal fanu nen kan inkar a engmah awm lo a nia ka ti tak tak, han en ta cheu, Dengria te han en reng reng han en reng reng pawn biak ngam hmel pu lo, khawpui ri tia zet mai an nih nen kei ka hmel hmai ten an lo zir ve kher kher bawk a, to haw tur ang tui mai ka nih reng lo avang hian Lal fanu pawh khan min rawn hnaih ve ngam mai mai niin ka hria a. Ruala te, Kawia te ho hmel hmai ang pu ni i lang zawng e a han ti chho vel chu an khek nasa hle mai a. Kawt chhuah maia thawm chhuah ta hluah hluah chu lungbial lam lahin an lo leh hlauh em em nghal mai bawk a. Khua lut val te chu an in hawt buk khaw lo laklawh a, run ram vek tumin ruahmanna an siam thar leh ta ni an ngai a, hlauhna in a man a, chhungkaw tam tak mahni in lam panin an tlan hawng chawn chawn a, mahni kawngkhar an khar ri sawk sawk hlawm a ni. Pasal tha zam velan chutianga kan ui thu reng kan chhak chhuak si lo a nih chuan khawi nge mi chhungkaw rohlu pawimawh em em mai chu i hlan let leh dawn ila engtin nge ni ang? Thanghnung a han ti chu Kawia leh Ruala chuan E, kan tel loh zawngin kir leh tawh lo ve a, a cham hlen hlauh dang e, leng tuai tir te i mitmeng kha a kal ralh ralh mai si a, a mi melh khan a riau a ni, an rawn ti nghal lung lung a, nui hluah hluah karah Dengria leh Sawia pawh an rawn pen chhuak nghal vat a, Darbu chu Thanghreh chuan han ak bo thakin An thian hoin Darbu nen lal in lam panin an kir leh ta dial a. Khaw mipui ten bang kar atang te, zim te maia kawngkhar an nawr tawlh, an nawr kau atang te chuan an lo bih dak dak a. Lalmual lam Thanghreh te ho pawn ngawi renga pan ding nalh nalh zelin tumah an hma zawna lo ding ngam leh Enge ni ta tia lo be ding ngam reng reng an awm lo. Lalmual an han dai lut a. Sawian, Lalpa, thu tha lo lama rawn kai leh tum kan ni hauh lo ve. Engemaw pawimawh tak mai tih tur kan nei a, i lal in kan rawn dai lut leh lawk dawn e, a han ti lang lang chu. Lal ngur khuma pawn, E khai, pasal tha te u, lo kai tak rawh u, tiin A aw, ti zanglui tih hriat tak hian an lo chhang a, inchhung an han lut erawh Lal Ngurkhuma te nupa lo thu dunin an hmel chu hnuai ruih a, hlauhthawnna khatin. an lo melh si. Pasal tha eng thil nge ni leh ta le? tiin beidawn hmel fahran maiin Thanghreh chu Lal Ngurkhuma chuan an lo melh bik a. Thanghreh pawh a han nui suk a, Lalpa fanu fel leh huaisen tak i nei a ni. Hei kan hriat miah lovin in inthlah chhawn thil leh inchhungkaw rohlu pawimawh em em mai kan lo pan ban tel tlat mai a lo ni awm a. Chu chu pe let tur cheuin kan rawn kir leh vang vang a ni, tiin a iptepui atang chuan darbu chu a han phawrh chhuak a, Lal Ngurkhuma hmaah chuan dimte mai hian a zuk dah ta lawm le. Lal Ngurkhuma rawn hawi chhuak mitmeng chu chhiar thiam har tak tur a ni tlat. Zawhna hlir a khat mitmeng hian a melh a, a mittui te chu a hnai lek lek niin a lang. Thanghreh chuan Lalpa chu lo nuih sukin, Lalpa, in damni hrui ang sei se, Khawnuam tak leh hlim tak lo nih zawm zel rawh u, tarkun khup bihin dam mawlh ang che u. Khaw dangte nek zawng erawh chuan chet la tawh lo hram hram ulang. In silai te pawh tlan theih ngei turin kan lal ka lo be dawn nia, tiin a han buk khum nghut nghut a. Nguri, nang vanga rawn kir leh nal nal kan ni si a, I pa vaihlo tui tal chu min bawk sak ve dawn lawm ni? A han ti zui daih chu Lal fanu te pali an che rang hle mai. Lal Ngurkhuma pawh rawn harh chhuak ta niang chu muangchang a rawn ding chhuakin pasal tha te u lawmthu sawi ngaihna reng reng pawh ka hre lo. Ka sawi lan ngam loh tia han ngawi vang vangin engtik nge emaw zawng Kan vangkhuaah hian rawn kai leh mawlh rawh u. Chutih hunah chuan hmelma ang ni tawh lovin khua tha thlenin a ni ka lo thlen ve tawh dawn che u a ni. In tana ka tih theih sang ber tih hi ka inhuam tlat a ni. He rohlu hi ka nunna tluk zeta ka ngaihhlut a nia sin. Pasal tha ina ban dawn pawh khan ngam ni ilang chuan ka pawt ngei ang. Ka vangkhua a himna tur a nih phawt chuan tiin min thlahtute hnenah pawh ngaihdam ka lo dil hial tawh a han ti chuar chuar a. Thanghreh a sawi mai tur a hre ta tlat lo. Lawmthu inhrilh hi kei zawng chhan ngaihna ka hre thin lo a tih chu tak takin a tawng leh ta. Rang tak hian sawi chuan, Ni e, Lalpa, Kan inhriat bul tan dan hi a fuh tawk lo hle bawk a ni tiraw? Pasal tha i kawl tawh hauh lo tih hi keini ho hian kan hmuh kan lo va, kan hai hauh lo. A bulpui pawh keimahni kan nihna lai te pawh awm e. Engpawh ni selang harsatna lian tham tak tawk thei te pawh kan ni vek si. Harsatna lian tham takin tawk a, min mamawhna te inneih ni a lo thleng a nih ngai chuan engtik lai pawhin he khaw tan hian keini thian ho chu kan in peih at reng a ni tih min han hriat sak hram dawn nia aw tia felfai tak mai a aw lo chhuahin Lal Ngurkhuma te nupa erawh an hnuk a ulh tlat mai a, a tiran hlauh leh an ṭih em em. Thanghreh te ho chu Lalnu chuan rawn hnaih ruak ruakin, Pasal tha te u, ka thla in va han ti muang tak em. An ni hi an rawn kir leng a kan chan chauh zia hriaiin min rawn run ram vek mai angem le tih ngaihtuahna ka lo put tawh lai a, In rilru, in ngaihtuahna leh in zia reng reng ka lo hriat loh zia ka inhmu chhuak e. Tunah zawng hlauh reng reng ka nei ta lo. Eng pawh lo thleng selang, in hming kan lam ang a, lam kal kan rawn tlan tir ngei ang a rawn ti ta bawrh bawrh a. Ruala chuan, Chutiang chu ni rawh se, Lalnu. Kan theihtawp kan chhuah ang a, In tan chuan kan tlan chhe bik hauh lo turah ka ngai e, a han tih hnu chuan Kawia chuan, Ngurmawi, nang pawh lo nula, nangni pawh lo nula reng ulang, kan la rawn rim leh duh ngei ngei dawn che u nia aw, chutih hunah chuan hmelma enin min lo en hauh suh ang che u, tia han nui lui hak hakin Lal in an chhuahsan zui ta thuai a, Ngurmawite unau chuan rawn zuiin. A hnuhnung bera kal Ngurmawi chuan Thanghreh a hnuhnung bera kal ban rekah chuan a han man sak det a, Pasal tha, ka lawm e, ka lawm lutuk tiin a phun sep sep a, a nuih zawnga a ha var rual tha mai lang leh a khabe phir thai mai te chu hmuhnawm tham hi a tling hial tawh a. Sul tam a liam leh ngai hauh dawn dawn hauh lo. Khualkai khawp a thang nghat khat khawpin Ngurmawi chu a hmel tha dawn a ni tih hi lang tlat a, a pian a dikin a inkhai thli zan mai a, a cher han tih dawnin a cher hauh lo va, a thau han tih dawnin a thau leh chuang bawk si lo. A duangtu hian a duhsak fal ngat niin a lang. A ute ho pawh chu Hmeltha in duhawm ve hle mahse lang. Ngurmawi lakah chuan an chuai deuh rawih rawih mai niin a lang. Hnung lam hawi tawh map lova Lal fanu ten vaihlo an fun chhuah sak ak fel at chunga Thanghrea kal nalh nalh chu A thiante pawn chak zet mai hian an um zui nghal dawr dawr a, Lalmual an palh kal pel chauh kha enge maw hriat ni, Thanghreh chu kal chak ta riau bawk a ni. Kawtchhuah an han thleng a, Pasaltha zam velan i liamsan phawt ang aw, anni zawng an ngal a chak a chak tlang em mai ti a. Hma a lo hruai tawh angin an lo liam duak tawh si chu chak tak mai hian an um zui ta par par a, khawthlir tlang an thlen meuh chuan Thanghreh te ho pawhin an um pha fel leh der tawh a ni. Midangte an han pawl fel leh ta chu Pasaltha zam vela hoin khawthlir tlang tlang chung zawl zau zet maiah chuan an thu ta nghuk mai a, Enge kan chin ni ta? An lo dawngsawng tha bawk cheu em? Kawia tiin pasal tha zam velan Kawia ber kher an zawt chu Thanghreh ner nak mai a. Kawia chuan, E khai, pasal tha chil a va han put duh ngai rem rem ve le. Thianpa berin mittui tla chunga kuahtu leh ui ngawih ngawih tu a neih lai a, an sir a lo kawng bo hawi mai mai nih chu e, a mizen a na ngai mai mawle, a han ti ta chu Thanghren a melh hauh mai a, Kawia, i mak ka ti, dawt i sawi dawn tal hi chuan dawt sawi phut zuk an tih te pawh hi nei ve tal ta che maw, a han ti ngawt chu Ka dawt chi em mawn le? Lawmpa ti a Ruala han melh chu Ruala lah chuan ka za ka zah zia kha aw, kan ui chuang hawi mai mai chu nih kha maw a lo ti ve ta chu le. Kawia thu kha chu an la nuih liam pui mai mai thei a, ani zawng dawt te hi a thu tak sawi hmiah hmiah thiam tlat mai a. Ruala berin chutia a rawn tui hnih ve leh zel ta chu an awih hlawm ta khawp mai a, pasal tha zam vela ber ber chuan a thu hrimah ka chiang lo ngur mawi in ti mai a, a tu ber kha nge ni hrim hrim tiin a rawn phur thar ta riau mai a, Kawela chuan Aw, a va hahthlak thin tak e aw, eng mitmeng nge maw i lo put thin bik le? I tar tan tawh chu nih kha maw? a han ti te te a. Kha, Lal fanu zinga a pang ber, khabe phir thai mai kha maw le? a han ti ta chu. Ehehe a, a hmel tha ber te kha maw? A la nau deuh hlek nangah Kha teh kha a, khualkai khawpa hmeltha turin a hmai fang kha dik ngat a ni, tiin pasaltha zam vela ber a rawl a ring nasa ta mai a. Dengria pek chuan, Aw, rohlu te kha chutia nih te chuan dah kir leh vek ila, inhawng zau hle mai ang u hmiang, an rawn ti ve ta chu an han nuih fih pui leh fe phawt a. Thangthre tih ngaihna hre tawh lo lutuk chuan in mak mang e ka ti. Ka pa zam nanga ber ber pawh chu aw, engah kan miang ang lo te pahnih dawt thui han awih tlat mai chu le, a han ti thin. Mang ang hmel a pu tak tak tep a ni. Sawia pek chuan chung nungi kan vangkhua ka thlen hun chu ka hrilh ngat teh ang a rawn ti ta mai. Chei le chei le chei le tiin tlangval ho an rawn pawr thar ta mai a le. Kan khaw nula hmel tha ber chung nung i maw? Ngawi teh. Thanliana khan a hawisan tawp lovang. Chungnungi zawk hian hawi dang a lo nei a ni reng a ni maw? Kha chen in inlawm a, E, kan mit a lo va han del hneh ngai ve le tiin Thanghreh mawlh mai chuan fiam rawn an dem bel rawn ta tak tak chu Thanghreh ber pawn huat ngaihna pawh hi hre tawh thlawt lo. In mak rammua chhuak kan nih hi a han ti leh ringawt thin. A tawpah zawng kei zawng ka van duai bik chuang em mai ka ti. Thian mi pangai reng reng ka lo nei lo che u nih hi. Tih tak emah chuan pasaltha zam vela pawh hi Phuanber Lalnu nen khan khumpui lamah khan an phun ser ser a, thul pakhat hai mai mai si kha an va han rei tak aw! Hmuam dahnih hun chhung zet chuan hai mai lo maw aw Denga a han ti chu Dengria ngawi vung vung a, aw a ni dawn tak, a ni dawn chiang lutuk Lalnu kha an rawn tlir leh te pawh khan a sam a rawn thur chhuak nasain a rawn siam tha mawlh mawlh mai, an va insual a ni ngei ngei ang a rawn ti ta mai a le. Dawt phuah lam kher kherah chuan Dengria chu a ngaihtuahna lo vir chak nasa mai hi a lo ni a, Thanghrehah a him zawk ta tlat mai. Pasal tha zam vela a hawi ho mai a, a eng chu in hria ni maw tiin a hawi ta hu hu mai. An bur bun ta vek mai bawk si nen a a teh suh u. Nupa kar chhiat theihna thil a nih kha, khawkhat lalnu ni leh nghal a han ti ngial thin a. A phat nasat pauh leh an nui a za zual tulh tulh mai nen Dengri a sawi chu awm ang riau mai a. Lalnuin a sam a siam that dan nen lam an zir vei chut chut bawk si. Rammu Rammua chhuak hawng lam e ti loin an haw haw kawng tluan hi ni ta ber e. Phuan ber khua chu loh theih lohna avanga an pal hawn leh ngei ngei ngai a nih miau avangin pasal tha zam vela ke pen a tim zo vek mai ni hian a lang a, phuan ber khua han kai leh pawh chu a hreh deuh tuk tawh mai a ni. Amaherawhchu chu an tih makmawh thil a ni miau mai a, Kawt chhuah an thlen thlengin pa ber haw leh ta chu Lalnu chuan engtin tak lo dawng sawng ang maw tiin an ngam tlak nasa mai si nen pasal tha zam vela pawh khi suk suk mai. Phuan ber khua an han kai a, rohlu leh sial panga bawk an kaih belh leh ta. Phun ngam awm hek lo le, hei erawh an tiam fel ta hram a, Ni thum hnuah kan vangkhuaah rawn kal ula, in lal leh kan mi mante chhuah zalen an ni ang. An han ti ta erawh Lalnu chu lawm ngang mai a, Lal chhuat mawia thu thap an nih nen Denga finin a daih ta tlat lo. Pasal tha tiin a mit ko rawn san ta zuk zuk mai. Thanghrea'n A nghawk rang hle nang a, a hrethiam chin chun kun far mai a, pasal tha zam vela pawh a sen deuh tan tan mai a ni. Dengria lah chuan thil awmzia man ve hek lo hle. Tin, Phuanberh Lalnu ten Thil lawmzia an man thiam ve bawk si lo, an nui hui tawh hlawm mai bawk si, rei han thutna chi hi ni tawh lo hrim hrim. Hawn kawngah an han sawi chhuak ta chu le, Lal in lama lut ve lo ho te an han nui thar leh tak tak a, an thawm zawng an thlen chinah chuan a ri hluah hluah zel mai a, Sate nau i beisei ang aw han tih ngaihna pawh hi a awm lo. An thlen china ramsa te chu an insaseng zo vek thin hian a rinawm a, Phuanberh khua atang khan vawk lian tawk tak mai pathum an zawn chhuak a, chu chu kalkawng chawhmeh atan tiin an siam hmiah mai, an chan darh luih luih kha a ni. An riah buk sualna hmunah thawmna em em mai chhuahin pasal tha zam vela hawi hai lai leh deng ria fiamthu ringawt mai chu sawiin an nui let tawp tawp hlawm a. Nakinah zawng pasal tha zam vela pawhin a hahthlak lam hret chu a ni. Denga tia hming hmerh meuh a han lamin kan vangkhua te kan han kai ngei ang a. Kan fiamthu hian kan vangkhua chu kai tel lul suh se. Khaw chhungah te min fiam mai mai ange aw, i nu chhingi kan ngam tawp lo ang, tiin a hrilhfiah ta thlawt a. Chutia a intlawh khalh deuh hlek loh zawngin Denga pui chuan thiam deuh maiin a sawi chhuah leh mai a hlau va, tul hlei lova nupa an inhmu khaw lo anga an inhmu thiam lo chiam thei tlat ve bawk a ni. Rammua chhuak hlawhtlinna nasa tak mai nena kir leh an nihna chungin sial sawm zet mai kai tel an ni a, an tum ang erawh chuan an liam pur pur thei hauh lo. Zan hnih an riahnaah phei chuan an se kaih te sapuiin a rawn beisei ta tlat mai a, chu thil chu buaina tham a nih tak miau avangin sapui rawn hnai thei Rawn hnai mek karah fimkhur a ngai hle si. Mihring tan pawh hlauhawm a nih miau avangin meipui chu hmun li nga lai maiah an chhep alh hluah mai a, silai hum thei chin ten silai an hum far mai a, thawm ri rek awmna lam tawh phawt chu an hawi rual thawt thawt a, an sial kaih te ho pawh An hlauh zawng tak a rawn hnai a ni tih hriat tak hian thun awih nasa. Meipui an chhehna kiang a lailumah chuan an khalh lut vek mai a, chutianga eng emaw chen an han buai deuh zak zak a, an mit leh beng chhi a, an hawi tawn zawk zawk lai chuan khaw chhung a awm ta se lang, thut muan ar a khuang vel tawh ang a, nakin deuhah zawng Chu sapui chu a beidawng deuh ta nge? A ngaw ngawl a chhuak ve hrim hrim ni dawn ni. An meipui chhe en ina a chhun phak chin laiah chuan a rawn inlan ta hmiah mai. Ring tak mai hian a rawn ha hum dum dum ta mai e le. Chu thil kher kher chuan An se kaih ho chu a bar khaih nasain a ti buai hle mai nghe nghe a, amaherawh chu a chelhtu an tam tham em mai a, a tlan zawng an tlan dar rih em bik lo ve. Thanghria chuan rang tak maia sapui lama han pen thlak pawk pawk pah hian, Pasaltha hei chu kan duh lai a ni e, min kiansan phawt mai ta che maw? a han ti lauh lauh a. A pen te lah chu timna reng reng hi nei lo leh nghal a, pasal tha zam vel a, Ruala leh Kawia ten silai tin chung hian silai lek chung hian Thanghreh chuan thlawp thla nghal vat mai bawk. Dengria leh Sawia pawh Sawia'n silai rawn lek kawh a, Dengria pawn a fei a rawn hum nghal vur mai bawk a. An hnungah tlangval eng emaw zat tin Tlan chhiat san an tum lo tih hriat tak mai hian an rawn thlawp hmiah mai bawk a. Thanghrehna ban a phar har har a, lung kut tum tia awm vel chu han chharin, Pasal tha i kiang lo a nih chuan ka vawm ngei ang che, hei chu kan duh lai a ni e, hla takah min kian san rawh khai. I chaw tur chu nangmahin inzawn ve phawt mai teh, ti a, hnai ang reng tak mai mau tluk hnih awm vel lek a pan hnai a, thu tung ut a han thlir veng veng mai chu. Chu sapui pawh chuan rum deuh chhur chhur chung hian Thanghrea chu a rawn melh ngul ngul mai a, a mei a ti vial ngal ngal a, A rawn zuan ngei dawn nia ngaih a nih laiin a mei vial chu a thlak zul zul a, mei khupin ngaw chhungril lam a pan ta zul zul mai. Sapui a liam thleng chuan ngawi reng hian an thlir rawn thup mai a, chutah Thanghre chu han let vei tapin an thi dang der khang lang chu Kawi leh rual a ngaihdan a ni lo hle ni tur a ni. An han bawh nghal rawp mai a, Aingamah hmaiin thawmna fe mai an han chhuah leh nghal ngawt a. Mi thih dan lai laia hlauh luat avangin ka thi dang tih te pawh hre ve ta che u, a han ti erawh an awih lo tlang ang reng khawp mai. Chu zanah chuan Pasaltha zam velan, Mu rawh u, mu rawh u, ramhnuai Pasaltha a ni a, Kan pasal tha nen inbiakna fel fai tak an neih tawh kha a rawn kir tawh hauh lovang a han ti tak nang a, thenkhat chuan an sa chu an sial te chu vengin lo va mu hmasa tawh u an la ti ta fan a, zankhua mai a thawm an han ngaihchan a, an mit leh beng. Chhian len viau chung pawhin sapui reng rengin rawn lan leh tih a nei ta reng reng lo chu mak an ti ru ngawih ngawih a. Chutih rualin Thanghreh chu an hre chiang chho tulh tulh mai niin a lang. A nihna takah chuan pasal tha te kal tlanga nun chan an zir lai zawng zawng a, a khawr ber thin kha nih vei tehlul nen an khaw chhunga mi langsar chhungkua an ni a. A pu atang reng a mi zah kai an nih avanga an fiam nawmnah ngam ngai loh mihring a nih avang chauh a pasal tha te pawn han rawn der thin leh dah chung nung an ni te pawh hian an hriatna lai tam tak a awm thin. Amaherawhchu rammuiin an chhuak ho tam tulh tulh a, Thanghreh an hre chiang tulh tulh a, an khaw tlangval te ngei mai pawhin Thanghreh chung nunna chu an hmu ta tulh tulh mai. Inmal beih thu hla ah lah ni se a chung nun zian hre chiang tawh a, tunah ni se ramhnuai pasal tha a lalna hmunah meuh pawh Thanghrehana pan hnaiin a tir liam thei tlat mai chu an khua an thlen hunah pawh an ngawih bopui mai mai hian a rinawm tlat lo. Karah zan hnih an han riah leh meuh chuan an vangkhua pawh ralah a lo pe ta iarh mai a. Saw saw kan vangkhua, kan khua ngei a ni. Him dam kim taka kan han thleng leh tur chu ka va han lawm em tiin pasal tha zam velan lungawi hmel em em mai hian vaibel a pak talh talh mai. Kawt chhuah an han thleng a, sial sawm zet mai leh rohlu eng emaw zat mai nena an vangkhua kai tur an ni a. Kawt chhuah chuan hnehna hla do cham ul ulin pasaltha zam velan rang tak mai hian tlangval pahnih a tir a, lal leh khawnbawl te han hmu thuaiin lal thu an hmuh angin rang takin khawchhung lamah Hlim leh lawm tak mai hian an pen lut tan ta. Khaw mipui ten zankhua maia inchhawn a ngai dawn lo a ni tih an hriat meuh chuan khua an dai lut tan tawh tlat a. A rang a rang a rawn tlan khawm nghal ruih ruihin Lalmual lam hawiin an khu chho ta mup mup mai. Hetih lai hian rip chhunga an khung phuan ber leh lungbial tlangval 30 40 bawr vel lai mai nung dam a la awm. Thenkhat hliam tuar dam tan leh mek tawh te erawh hlauhthawnna in a man mawlh mawlh mai a. An vangkhua chu engtin tak awm ang maw? Khua tia sawi tur kan la nei ve angem le? Kan chhung leh khat te kha engtin tak awm ang maw tih chu an ngaihtuahna luh lian ber tu a ni lo thei lova. Kan chhungte an dam em? Kan khua in hal em? ti a lo va zawh chi la ni der si lo nen an kun ngaih hlawm a. Kan ral kan hmelma an tih thin ten hnehna ropui tak mai lawm a, an lalmual an mawi mup mup mai te chu en duh lo teh mah se an beng chuan a hriat hmaih thei bik bawk si lo nen an kun tlawk tlawk mai a. Lal ngur hlun atan tak pawh Hreawm a va han ni famkim tak em? Lal Saingura te ho lah mi nghal rual awm khawm tih takah Lal Ngurhluna chu luhkapuia an han kai chhuak tel ngat zel a, an mi leh sa te hlim sa hawk kual vel chu han kawh hmuh ngat zelin heng kan hlimna zawng zawng te hi a chhan bulpui lian ber chu nang lei unaupa Ngurkhuma vang chauh asin Nangni khaw hnih, nangni khaw hnih hi kan tanin tha khawp mai. Intihhlih, intihhlim leh chuan ngai tawh lo hian in unau hian kan hlimna min thlen tlat zel an han ti vel chu Lal Ngurhluna a kun ngaih mai a, a tih dik loh chu a inhmu zut zut reng mai a, inchhirin ban a chen tak meuh meuh a, Tih theih erawh a nei der si lo. Val upa te, Hualrova te ho pawh, tin, Buanchak khai leh te lai lai pawh an lo dam ve viau tawh mai a. Mahni luhkapuia lo thu chhuak peih hlawm tawhin Val upa pawn hmel dang bai chung hian a ban neih chhun chu a la rawn vai ve lap lap a. Hualrova phei chutiang nen tuallai leng a leng leh thei tawh a. Chutiangin Buanchak Khailiana pawh. Tunah zawng muangchangin inchhung dungah ka la zir chhut chhut thei tawh a. Heng zawng zawng hi kan sawi fo tawh angin an chapo leh tlang sanin a a rah chhuah ni miau mai a. Damtein hringnun pangngai an rawn zawh chho leh ang a, chapona leh tlang sanna awm khauh zia te, chu chuan eng rah tha mah a chhuah loh zia te an zir chhuak ngei turah ngai ang. Lal ke bulah rohlu tam tak mai an han chhawp ruih mai a, an sial kaihhawn zawng zawng te Lal Sehuangah han dah lehin a tuk lam a lo ni a, Hnehna ropui tak lawmin a khawnawtin ruai an kil mup mup mai. An hnehna ruai an buatsaih ngei mai, an mi man te an han eitir zet zawng nuam lo an va han ti chiang em. A chhan pawh mahni khua te tlawmna ruai han kil chu thil nuam a ni lo tlat alawm. Chung zawng zawng te chu Khua lut khua te lah chuan nuam an ti em em thung si a. Pasal tha zam velan Lalsai Ngura leh Khawnbawl te kianga lo hrilh lawk thlap tawh angin ni a liam leh dat a, phuan ber lam atangin Lalnu ina a rawn tir Khawnbawl te leh tlangval te an rawn lang zui ta ṭak ṭak a. Pangngai tak mai engmah beisei dang nei tawh chuang si lo hian Lal Ngurhluna leh tlangval rip chhunga awm zawng zawng te chu an chhuah fel leh thak lawi si a. Lal Ngurhluna pawh a hawi sang lo kher mai, a chhul lak kal dun dun mai a, tun dinhmunah zawng a tlawm chiang ral lutuk tlat mai. Tin, khua lut khua chu a hre chiang hman em em bawk a, Domia a ngai tawh mawlh lo. Tin, Lalsaingura rorel dan leh a rorel dan te khaikhin a khaikhin thin a. A aia kum lama nau zawk mah ni se, Lalsaingura chu a puitlin zia leh rorel dana entawn tur a ngah zia a inhmu uaih uaih a, zak ru tak chung leh Bul tan thar ngei ngei tum si hian an vangkhaw kawng zawhin ngui ngei leh chhungril lama lawm ru veng veng siin an inzui kawi ta diah diah a, a bik takin lungbial tlangval te nungdama la awm zingah chuan a tam zawk an ni a, chung miten beiseina reng reng an neih tawh loh laia himdama an vangkhua an han pan leh mai chu An lawm a sang zualin an khaw thlen hlan nghak hlel tak chung hian an hniak an chhiar zui ta zar zar mai le. Umm. Nizan lam aiin tlemin an tawi hret a, neih tawi zan ei puang leh mai ang aw. Zanin atan chuan i duh tawk ang le.